le ruma chuan smartphone manga PM Kisan registration ti dan kan thlir ho don ani PM Kisan in register tur hian application pakhat kan namaw chu Play Store download thein awma Play Store ang kalanga Play Store khan PM Kisan Gold ti an type anga kan search anga chu ka app sakha kan install don ani ate kan install zon nu khan app sa khan kan lut anga tiang hian alo lang ta PM Kisan hi India khole tui kutna tok tu tetana scheme don ani a kum khata cheng sang ruk don thei na scheme ani chung kan muang hian tiang hian alo lang ta chon new farmer registration te hianin kan lut anga tichuan heta hian enter Aadhaar number ti lawm ta ta hianin kan Aadhaar number kha kan chulut don ani Aadhaar number kan chutlu zo ton nu khan click here to continue te hian kan click anga yes a kan kalanga tichuan kan muang hian form lo lang ta new farmer registration ti lawm ta state tia hianin ke Mizoram am te chuan Mizoram kha kan ti menga district tia point kan omna district kha kan select zel menga tikhan sub district tia pawh khanin kan select zel anga block tia pawh kan select lenga village tia hianin kan omna lai kha kan select le menga farmer name tia khanin farmer name tia hianin kan Aadhaar card a kan hming je dan che khanin fill up tur ani tichuan gender tia khanin kan select lenga category tia khanin te kan select don ani chuan farmer type ti lawm le ta hianin small ti hi kan click don ani chuanin IFSC code lawm ta he IFSC code ti chu kan bank account nei na IFSC code number code kha kan chulut don ani bank name a kan click anga chuanin IFSC code kan chut to kan chuanin automatic khanin lo lang menga ta kan select anga chuan account number ti hianin kan account number kha kan chule don ani tian address ti hianin kan omna address kha kan type don ani chuan consent given ti hianin kan click anga ta hian alo lang ta I agree ti hianin kan click anga submit ti hian kan click don ani kan submit zon nu khan an hnuaya submit ti hian kan submit anga ta hian kan phone number kha kan type lut anga chuan date of birth ti khanin kan Aadhaar kan date of birth che khanin kan enter don ani
kan father's name tia hianin Aadhaar card a kan pa hming chulut mai dawn ani chuan land detail tia hianin select tia hianin kan select na single tia kan select anga chuan survey khata no le anhnuai kan hmu hian dak Khasra no ti am ta Mizoram bik ah hian chuanin hetinga khata no le Khasra no ti hran pa siam hi hriat ani lawa chuwang chuanin keimah ni duhdan khan kan lo in chinchhiat thei dan tur number te kha kan ruiz phawh chawp mai dawn ani entirnan sai ham kan ni chuan SI 1 2 3 5 thlengvel te khan pe taila tengche chuan a hnuaiah pawh hianin 6 7 8 9 10 tile taila tengkhanin area in hectare tia hianin lule 1.5 hectare ten ti taila tichuan add tia hin kan click dawn ani chuan kan hmuang hianin hetah hianin survey khata no ti te tiang hian hei kan hmuang hianin alo in ziak ta chuan khami kan fill up zawt nu khanin hetah hianin I certify that all the given details are correct then kan click anga tichuan kan submit dawn ani kan submit anga tikhan net athat chuanin successfully in tianga no successful lo ni chuanin kan Aadhaar chian lo wang emaw fill up lai mistake awm wang emaw pawh lo ni thei dawn ani